pasal tha chal sanga bung ni na ziak tu VL ro ta boi tlung fawang lai ni a chhor thlapui po amoi thei to pin van rang chhum kara aron in pho chuak ta emoti tur hian a eng no le hul to maya di nei velem lo tan po lunglam lam te po atileng ve viu thei nge yang le pasal tha te ta ne ro hun nga le lom ania ram lama in thok ol to in ram chu lam chuan an lung alen hle to thin reng ani pasal tha than ruma po hian anu pui ro mani nen hian fa pali lai nei to in amai ro chu mai chia hlir an nei thunga wang lai wai thalam to hret mani se la chak tha in lal sabar tu berpo alani tareng ani zanria bar fel nu deuh chuan a thian pa a aina pha pui suak nge nga chuan ron lu pa chuan zaminu I a thum kapal don alo male aron tilar lara zaminu point lo chhon pa chuan sumhun lama chuan a chua san zui ta ngala suak nge nga chuan thut mun a han rem fel nu chuan o a han thian khar khara ti chuan than ru ma chu mel le zo pa chuan zami pa kan na chu la talangin kan ram chua lo da po a rei don don ta keizong zuk chal ki hreu wa thul mai hian kalung lam lam min len tario mai ka ti pa chuan avei bela chuan mai han chuak ta hal sau sawa than ru ba po chuan ani te take e po ram lam a kalo ching fel thokat to boka karil ru alom ve renga sin a han ti le boka chuta suak nge ngala chu lo tong chuak le ngalin mani chu pulei thanga te chul lama sakhira tlan chan tur ka zonge katia sazuk nulian deuh mai ka bi fu ta hlau maya a hnu lo hlui deuh to bok nen chui zui viau lem ta lo chuan lo fing ni vel chu ka bi katia kar mual lam a hoi ta tlat mai si nen tun thawang lai a chuan kar mual ram si lam adot nge ka rin tlat chule a han ti le a than ru ma po chuan a lo ngai thla uluk hle mai ti chuan tlangwal tle ma zong hruaya atu ga sazuk pelaram chu mai chu an rel ta a lelen hun nu vela chuan su nge nga te thian dun po chuan tlangwal ram chu pui tur zongin zolbuk lam pan chuan an chuak ve ta a zolbuk ga chuan thomalo thakher mai an buan chak pol tak kap moi le rol thar pian thazet thangvel te chu an lo in buan alo ni a than ru ma te thian dun po chuan thut mun ramin an en ve ngal ran boka zolbuk mai chu an han vur bel hlua chuta valupa ching thanga chu an mel ton zau zoin khaile an ti that rual chuan in man ngal chatin anin el tang nghian meile an chak dun bok nen zolbuk te chu a hing lui thei hiala bual phung kho buan chak buan ve tu rol thang vela chuan tha nei thale mai ti hai rual ani lo ma se kumbi tamzok kap moi chuan a phoi ta vok mai langwar rul po chuan a phoi tin an lo au dur reng boka kap moi po chuan thatak chuan da thale in a tho ni na chan tur chuan a puan ven chu a han siam thale ta ngal mala chuta hanin man le hal chathin anin el le ta nghian mai le langwal ho thom po thakher mai akang do ne ti au durin chuta thangvela chuan an phoi vele ta zok mai le tlangwal ho po chuan an bun chak pol tak rol thangvelan a phoi mai chu makti le lom takin an au dura thatak chuan da thale ngal thuai in a chak zok ala hriat lo wang chuan tho thumna an tan le ta chuta a che thazok zok chu chak zok an ni don ta ni malain buna hian tho thum zelin an bai thina a tho khatna a chak zok kha tho ni na a chak lo zok ve theya chulai chuan a tho thum na hi ti angai thina ni amai ro chu a tho khatna le tho ni na chak zok anom chuan a tho thum na bai angai lo thina ni in ring tak chuan anin mel le tarana walu pa chuan khaile an ti le nu chuan chak zok ni nge tum chuan anin nel le chanta an tang bok nen an ti hrol te chu an hnung zang vela te chuan
chei te tiat lek chuan akal ngal tol theya kap moi chuan thangvela chu thapui anga ti in ane don lo ti chu ain tharu khiawa ma se thei to ka a thei tok chuan abun ve ta thawani langwal ho hul kara chuan thangvela chuan chiang fe chuan a phoi ta vok meile ama ai zong chuan tangwal ho thom po chu ring zuwa zokin zolbuk bang beng tok la bolo nen ari khian an ri hul to mai ni thangvela chuan thatak chuan ada thale thuaya chuta kap moi chuan ka nei lo cheni e I chakhle mai ti pa chuan adara chuan a beng thaka thangvela po chuan no pangjok te minhla khimdan I thiam hle mai I thapui chuala chuan ka nei kher lawang che lo ti ve thuain an nui dun tawar wara an thut mun lam chu an pan vele ta a valu pa chuan zanina tan chuan du to kila in lom nu te in rim rei man lo palange aron thi ta ka chuan tlangwal te po chuan thuai tak chuan zolbuk chu an chhuwa san ngal ta sanga wal phok lam deuh te chu an zai chuak lua boka zolbuka chuan pa upalam deuh te lena tur hre ve lem lo te chuan ti sang te chu vorin khumi pain arong kai lek aron soile zo thin te chu an nui le dar thin ani bolphung pasal tha than ru ma chuan zolbuka tlangwa leng chuak ve lo ho te chu melkul danin atuka sazuk pel turaram chu an tum thu te chu asoita a thangvel te thian dun pathang lama lo thungoi ran chu melbing deuh ranin vela in thian dun khan minon zui ve ta cheu antia thangvela te thian dun la chuan an pasal tha te hnung zui chu an lo phuru kher mai ti chuan mi som panga te nen chuan atuk lama ram chua chu an rel thuta a atuka chuan lungdo lama chuan in nga khongin thangvela le athian pa than minga po silai nei ve ma su se an phur viu nge ni lungdo po an thlen na rei ta kher mai an kim hnu chuan pasal tha su nge nga chuan ring hnolin an silai chu kholam hoi chuan an met puak a chuta karmual lama sazuk pel tur chuan an zo paket thia ar phuk mai chu zang khai tak chuan an khai ngal ta wa a nitlawan vuai thleng a an kal hnu chuan ni po hniam viau to hnu chuan an du na mun chu thleng ve to in buk chu sangalin an chengal sanga a thenin zan lama thingche turte tarpilu mu turte an la khoma anti tur chu hril an ngai lo hlom hle mai chuti lai pasal thathan ru male suak nge nga chu buk chome zong tur chuan thanglam ruama chuan an liam thave ngal boka ni atlak fel deuh or hnu chuan silai ri an hreta buka omte po chuan an pasal tha te chu kutbenga an lo kir an rin lo thu te pasal tha te hnung zui chu chome lama po an hiang nar viwa an rin thu te an soi ve ngal nak mai boka muamda voi ni vel turanga chuan than ru male suangenga te chuan sakhal sumnga vel tur anon zon tanal nal meile midang te po chu lo thum hal hakin an lo pui ve nga zung mai boka a thanin changpui na la in sa chu an han chan ngal mola chu sakhal sathalai le akho chung te chu chum thei ngal turin an buat sai boka an fai sa fai po chu an kham ngei tur chuan an chum ngal bok nen lenglen hun om vela chuan zan ria chu kilin zobu atok leka chum rum tha mai chu changpui na chunga chuan khor mui huangin an khuvunga sahal sa chu alaya aran chung khuvung mai bok nen atui hang chu mau theya chuan thli chuakin laipong thlelol khop chuan an han barta chule an hmunom hle mai an ria tanga tuk thumna tuk thuran barfel hnu chuan than ru ma chuan voilam chu si so changpol in siam to ila a therin mual let liam lama hnu hi chuin zui thung ila kan ton mai ka ring to an ti chara midang te po chuan tha an lo ti tlangin buk ngak chuan tlangwal pani chu da in than ru male thangve late
mi paruk chuan si chu an changanga suak nge nga le midang zong te chuan sazuk nu chu an chui ve thung don ani suak nge nga chuan available pak hlat pa chuan kan che fu to e manga atu lampon kan phet thu thei to ani chuan van lam hoin silai voi thum kan met puak don nia chin in shil hriat nan chuan atia an mani fan tu lam chu panin an chuak le ta a karmual in kho thlasui mai chu ruam rai zol dup mai chuan azuk suwa chulai ngo pui thing lian tak le upato tak tak chhun pachanga po ba kan chuak thei hial mai o me ti tur khopa thim rum hnuaya chuan si lian tak chu oma chu si chu alhan en fel nu chuan sazuk chuan alo dot thar ngei bok nen chhun lai tur vela tang chuan phur tak chuan an chang ta thap phlom mai le suak nge nga le nau te po chuan sazuk nu thar chu bi zui zelin khang pil pe kho a kho na thar tak te chu muin an nan thuai chu an bei sei nge a tailam ni ta turin an ral kham pang aron chun sen phut ta chu ngokara tang chuan an hmuriei ri theya chuti line si thanglam atang chuan thom chu an reta ngoi thap chuan thom om na lam chu an bi ran hloma thom po thok po an tho thangam to lo hi lani chu thom la chu are le wang thina chuta tlem churon kal le in theire tak chu na re le ta tlok mai thina an thom chu zia po chuan film khur hle ti chu a hriat theini muam da vel tura chuan si lampan chuan aron pen ri le sazuk lian le ki hreu ro pui em mai chu aron pen chuak ta chut mai le than ruma po chuan asilai ngul chu bi ranin alo nai deuh hun chu a ngak ri mai chau zo kani than ruma chana atanga pen za vel tura chuan chu sazuk chu ading ta chata chuta than ruma silai chu ngopui khok rui khop chuan apuak ta dur mai le sazuk po chu a sei ba ta ngen mu sover vor luna awang chuan eu thatin asira chuan a pei ngal khuta than ruma nau te po chuan an thal te chu an thla zui ve ngal boka sazuk chu atu ta khut mai le chu sazuk chu a thi fel nu chuan an han bel chianga an hlim lutuk chu an kuk roi thei hiala alen em mai baka aki hreu ro pui le moi tak mai chuan an mit ala tang ani than ruma chuan asilai chu so le in ake dinglam chuan sazuk chu arap rana chuta hlado hedi hiana chamta a oval ruale kan zala khane zinga khuanu atap ailo ba same niar kai lemo len ni in moimo kan than hile athuk rai to pa chuan silai chu amet pu ngal thuaya silai chu so le ngalin an kap non le ngal boka thang vela le athian pa than minga po chuan chu sazuk lian thatak le ki moi em mai chu an thli renga chuti line than ru manau ta jinga mi tlema uang lam deuh chuan tlema uang lam deuh ro sela chuan hei zet thi zong ko wang te vo lai ani nge yang ka ti khotlang pasal thaming thang luai zuk chal ka ai po in alem chuang bik longe ti pa chuan a khel chu bengin an lam vel thula than ru ma meu po a khi ve vur mai sunge nga le nau te po chu silai ri ul chu she in anau te ho chu anau te ho lam chu apan pui ngal thuaya silai rik da tang chuan an tum ber chu an phet hlu to ti po an se khal mai bokani sunge nga le nau te chuan zuk chal an han mu ve ze chu ro pui an ti ve kher mai ladau te chu an han cham le nu no ve le bok nen an hlim to kher ti chuan sazuk chu phoklok lokin buk lam chu an pan pui ta a chu sazuk chu alien kher bok nen mi som tha tha chakrual the tho po chuan rit na me lo chuan buk chu an thlen thei ta sama azuk chal ki seu an han bu ve zet mai chu buk ngak te pani mit po chu ala chiang kher mai heng pasal tha te hian zuk chal hi lo phet thunul to ma se tun chuwa mi zet hi chu aki seu te hi aro puin amoi dang lambik em bok atin zanria me turla an nga tok ta boka ti chuan sazuk sa chu chanmol molin
zan ria me a po sajuk ti thalai te a ko chung cha te chu an chum hlu boka leng len ar a khuang to ve lang ti chuan chan zoin zan ria po an han kil zui ngala an ril la tam tlang to bok nen chome in azir boka an cholak po a tham ham kher mai le zan ria po du to ka an han ei pur le hnu chuan sa te chu an urta tuk tuka an saru bok teu tele sa then khat te chu than ru ma soyang chuan an buk pia dewa chuan an da khom nur mai boka sa chu urmui humin mai pui sira chuan bom rang ta pa chuan an nui le ham thin boka an han in sing sak fel nu chuan an chaw tlang ve bok nen mutzai an rel ve ta hloma an mun he ma deuh chuan an buk pia dulian trong thiam ve lo beng toy po aron ri ve ta bup mai le than minga chuan ramlam pasal tha chu a cho suk po avani that mel bik ve mole han tin an nui le hama pasal tha te hian an ram chu ani khuwa an hlo tin hian ramlam pasal tha hi sa an hle ve thin reng ani an mu hil don tran ti chuan an thu soi kha beng toy chuan alo lom vak lo nge ni an buk chu aron vel ta thur maya pasal tha ho po chuan a kian san vele mai ringin an ngai thla that phloma chuta an buk kong ka te chu ron nim ta thut mai le an zinga rol thar thang vela ngai dan chu a pel ta nge ni tho chu pa chuan buk banga chem pui rol tak in thiat chu a phoi ta zak maya buk pona chuan chuakin a thom omna lama chuan a phei ta ngala in ring tok tak chuan avading tawa mai le chu sapui chuan alo tuar ngam bik lo nge ni alo bi bo le to zo ka thang vela chuan ieng poi kan soila kan thelo kan mu ha dam to enga nge mo miran ti buai mai chu le a han tiram maka thom po chu are le ta vong mai ti chuan mu tur chuan alu san vele ta than ru male su nge nga po chu an silai chu mai thei tur chuan anin ring ru ve renga thang velan khati hlau na le zam na nei ho lawa sapui an hot ta kha an ngai tu ru ve dewa ma se thang vela che dan chu huai sen an teril ru hle ni ti chuan chumi zan po chuan boina nei lem lo chuan an mu thei ta a atuk zinga chuan ma taka thole in an che ngal sanga an zinga uang thei deuh ro se la chuan hei lo liama phei chamman om don emmoni ka ti pa chuan tuk thuan chu a han rel pa sur boka a me lam tu lan nga tok bok nen an sarep tui hnai lai chu an chum le hlu boka tuk thuan po chu ma taka chuan lai pong ko la khop chuan an han ei le ta a tuk thuan ei kham ve le chuan kholam pana ho tur chuan an in siam ta ngal sanga an zang chelo viau ta ve ang le an phur tu thau bom rang lian fe a chuan phurin an khua bol phung lampan chuan kal an siam le ta a thang vela chuan a phur chunga chuan zukchal ki hreu chu chuang tel bokin an zang lo hlom viau bok nen sadang han ka bel le tumna ril ru po an nei mel lo hlom hle mai tlai ni ta tur sen phu to tia chuan kholung do chuan an han thu chol thapa thlifim tho heu te chu an thlan te chem da in boruak thiang tak te chu an han hi wanga chuta than ru ma chuan lungdo sang la ya abob kul tra dingin sajuk hladau ru tham lo nge mai chu heti hian a cham ta vo maya sheuliane nang masa ulo kola fung trial azui tu asa sang kim thiawe bualdi me nutiang kadal ti re ti pa chuan asilai chu an ka puak zui ngal dur mai boka chu thom sia no pang in selem chai te po chuan lungdo lam chu ron panin salu zon in chu chuan aron tlan ngal ham boka lalpa ngu thua male amul kilte lu ka pui tlang sanga zupui ai mek te po chuan lo sia in lal ngu thua ma chuan ka pasal tha than ru ma te ram chuak an ninga te ka ti sajuk hladau la zuk ni renga le ti in lungdo lam chu a thlir zui ngal vunga no pangte chuan salu chu an han en mama than ru ma te in lampan chuan an zon phei zui ta hama
than ru ma le suang nge nga te hi lal ngur thanga la lai tang to in bol phung kho dai ngul ber ber te an ni zela tuna an lal pa ngu thum lo ngu thua ma po hian a thamon pui hle reng ani than ru ma le suang nge nga po hi tuna chuan an kumbi te alo tam ve viu to na a an ram chua chak na le an lung le na tero in akian san ta big lo lal sabar jing ber tu chu an la ni reng thawa chuti lai mek chuan than ru manu pui ro mani po chuan naw sam to tak chu a pai le to a than ru ma po hian fapa anei ve nge to churingin abai sei po ati sang ve hle ani hun le ni te po alo liam ve le zela bul phung khua te zau puya po chuan bu te chu in the thil chan chho ve mek in zuwa ten za an ngai ani chuan bu ei po anin to del viau chu an ring hloma an hlim tlang hle to ni hedi la hian bul phung lal ngur thua manu pui than pari po chu aruak lo ve ta thlat mai le lal ngur thua po chuan asuang tu thin na te po chu thleng dik don taria ka ngain akhireng chu ani ber mai ama chang hi lo mani lo akhua mi zong te po chuan an lal nu chu lo in hong ta chu an lom pui hlom em ani bu moron min tran ta tia chuan ai ru po chu aron chek le char to a sanghal rual te tan po hian an ei du tok alo ni chho tan ve to bok nen pathen khat te le tlangwal te po chu bu vengin an liam zut hloma than ru ma po chu tha chor tur fa pa nei ve ta lo nen anu pui ro mani naw sing thei reng to po chu lo lama aliam san lo thei thin si lo ma se hemini hi chuan angai tu azual deuh nge ni in lama a hole taria leng len hun vela ni to a ai ru chu a cheng char a chumikara chuan chum le wak te po chu a sing phui chu mai boka an khodai nai taka chuan sapui chu aron room ta der mai le chu thom sia lal ina om te po chuan an ngai tharan hloma chuta an mol kil zinga kum chir po tam to ber apa ngur thanga lalai tang to a athulak na thin ber upasoi luwe chuan lalpa chu thom se chuan min va thong te reng emo i khuwa hian mi sang apiangat do ne ka ti ati chuak chuara lalpa le mol kil dang te po chu ri hakin tlang au pa za du na po chuan apasal tha than ru manu pui ro manin chonu her vela tang khan nawa vei to ti thu alo sil ve zat bok nen lalpa ngu thu ma chuan nui deuh huk pa chuan mikol bok asing ngei don zuk nia le naw tha en tur kan nei don ani tak chu ati ve a bol phung kho chim chak lam veng mora in pakhata po chuan pasal tha than ru manu pui ro mani po chuan naw avei mek boka an khonaw sar thiam pisuak thua mi po chuan a thu chil ran reng bokani than ru ma po chuan a fanu te chuan nu tra nei ve to se ati kher mai fapanei be se ngam chi si lo chuan do thlenga chuan ngai tu muk mel fe chuan thu runin angai tu na po akal thui viau ta veng le ro po chu ata chol lo hle maya thut muan al a khon thei nu tia chuan khumpui lama chuan no te tap tho maron chuak ta than ru ma po asuang tu na ta pisuak thuamin fa pachum le mel thatak ine aron ti chuan akai har chiang ngai mai chuta khumpui lam pan ngal ruakin afa pa chu pom ngal thuaya chuta hlim em awanga nui deuh sung chung chuan ka fa pa malin zong zel che selang i ma hian pasal tha ten la tlu anga ralu po tam tak ila khai don ania ipu pasal tha ming sang thanga ming join isak minga po chal sanga hanni te se ti pa chuan afa pachum le mel thatak mai apa hlimna le athu soi te chu sathiam ve ni om taka lo en ve kiau tu chal sanga bianga chuan akut rol cha tup chuan achu saktana na a chuti line akhu mi sang lo piang chu sha ve ni om thrim chuan arte po chu arong khuang le ta sup boka than ru ma hlim na po chuan a chim sang nge mai an ina lo chuang kai ho po chuan no te mel thot zia le du om zia te pa ber than ru ma an lum pui zia te chu
anin sil deuh chen ani ber mai ani te taka than ruma hian achi amang thei reng ani ti asakia wa akumbi tamlam alo ni chove to bok nen angai tu na te hi akal thui thin reng ani tu na ero suang tu na le bai se na mit lek lek to la de ve chau chu lo al kai chuak chho le in a thleng dik tan tar viu mai le adem om san viu lo ani atu zinga chuan an pasal tha than ru ma fa panai thu chu khuwa chuan akhat nga la tu mai po chuan an lom pui em a aina piang mai la chuan no te du om zia le mel tha zia te pasal tha ro thap tak ala ni nge an rin thu te chu an ti tam berani heti mek la hian siek thing khuwa te chuan lu sei khuwa te run tur chuan fun pui chu an erve mek boka an bitum masak beratan chuan an huat ruk em bual phung khuwa chu an thlangani siek thing kholalina chuan an lalpa siek zapa wale amwal kil upa te pasal tha toro tak pathum mang thanga dar che wale zaling khuala tenen zupui kil pa chuan ro pui an rel ve meka siek zapa wa chuan zupui eng kuk mai sekinawomi chu ahan tlak khula chuta lo hoi chuakin a pasal tha te an mel kul dena khaile mual kil tele ka pasal tha te u kan fun pui erpo kan in pai tlang ta vi we ka ti kan pasal tha te kan ram mut hun tur lam te po min han kam thot to u tin ra lak sum le ra sal in hon thu apo keile ka mual kil upa te tiam lovin in salman te chu aman tu in nei ni te se atia hetiangan ramuta ra lak sum le sal an koi ho hian lal le upa ten an duang an thlang ma sa fo thin rengani ro pui chu an rel tlang ta mup mai le pasal tha man thanga chu lo tong chuakin lalpa rem iti chuan nak thai lama hian tlangwal som thum travel suain kan zukbi masate photanga midang zong hi chu dar che wale zaling khuala tenen ni kart la chin kan hnu ron bi zui ve bok se bolphung khuwa te khan le kan chet lak dan tur te bi fia ngai masa kati te takzete ati ve chara an lalpa le midang te po chuan an lo buk ngat pa chuan tha an ti tlang hle ti an ti langani ani chuan nak thai lama chuak turin thu an keu tarup mai chu ni an zu puilem te chuan an lu aur kai tha to bok nen an luru aring tlangin an ti po aphok pho so tan to ngang mai siek zapa wa hian a pasal tha te hi ne tu an om aring hau lo aring tok a bolphung khuwa te po hi o samte a ne thei nge a in ring reng ani siek thinglal pa chuan a pasal tha te chu zolbuk lama tlangwal te thot tur chuan ati ani an ni po chu an chuak zui ve hal boka zolbuk lian taka chuan tlangwal rual thanem tak chu thuan hriat chuan an phur tlang nge mai an mani foi phur tu pasal tha te hian an zir boka an ho ngal lu maya an thom po athangang mai siek thing pasal tha mang thanga chuan bual phung kho khan lo bi fi ma sa tu tur chu athang chuakanga chumi zuwa chuan midang te chuan ni kart la chin an zui ve ngalanga an thlen chin te chu chimi bar an tumani bolphung lampo khodang ne na in mu thiam lo na em nei ta lo chu muang le thu in an bu min tan mol mai chu an ril ru tu ber alo ni ri a bulu chu ahun tan chodon don bok nen an buai tlang hlom to hle ni than ru ma po afanu te pahni nen ram lama chuan riak lut ve in an bu min a tha in a him thabok nen an kum ni ai tur vel chu an nei nge po anin bai sei ru ve hle ni siek thing wal rual te po chu an ni tiam lo thlen chuan an lalpa tu ala chuan an tlangwal som thum tha zet te chu an hriam chikim le zan ri fai sa ta nen chuan an dingir khup maya an ma chuan pasal tha mang thanga melbum ro ve tak mai chu chipa shum zial bok vu in asilai dum tliang rul mai chu
in ring tok takin apua ading vai vu a anal pasik zapau po chuan amul kil tanen chuan lega sang a chuan anon ding peu ul boka chuta an pasal tha te lam chu an chuk bi runa ka pasal tha huai sen te u tikhan zukal to u bol pung khuwa te chu mai wa pa chan tir to u a lak sum te sal tha hem takte ron koi ho ula tin nakti maya hian kan pasal tha dar chewale zaling khual te ho nen anon zui don che uwa in nu anon chui done lomang ang hlek suang cheu ati cher chui maya ti chuan an pasal tha mang thanga chuan ma ruain ko chu lampanin an liam zui tang hala bulu chu in bol phung khuwa te po chu an buai tlang hlom hlea than ru ma po bulu chu na to ma wangin afa te pani te chuan an buai ve hle ni an ri atanga ni rukna ni to boka an bu po an seng sot view mai zing taka tanga bung tanin an hu thei chung chu an thok ani deuh ber mai lu seifa te hian pui ngai bik ni hi an du lo ema ma se chapo wang ni mi si lawin ril ru satak puchung si in midang pui tu zok ni ero an tum ran thung ani chu chuan anu na zemoi tak mai chu a phau lang chiang thin hle ni thim chil bak che kai hun vel apel to a an chak tlang lian pui chunga chuan moina zong zong som khom tai mo ti tur khop chuan zanal nu po chu aron lang le vu to a bol phung kho zau pui vel te chu ron lang po warin an ral panglam te chu aron en no ta hmul mai le ara le lama u ngau sam rai te ka chat sam lo te nen chuan ain choi moi kher mai chuti line an ri te bu ka leng tur tlang wal then khat zan ri bar ma deuh te po mai cher nen an ngai warung thon ten an hriat ngai tur chuan an zai kal le talua lu mai boka chuti lai vek chuan thang ve la chu than ru ma te bu ka chuan aron lut hlol maya than ru ma fanu pa ber zamani chuan lo chiaw aw ve vatin ve la te lol chu kha iram kal le lo i lo hling bok em alo ti ve thuaya than ru ma po chuan vai bel paklat lat pa chuan alo mel ve ran boka thang ve la chuan changin nia hei zanin tlai lam chu ka man ve ema sakhira tla chan tur te ka zong e ka tia ti pa chuan than ru ma chu amel le zo boka chuta soi chun zom le in ka pathan zanin tlai chu chewmul chaka son sakhira tlan ka change ka tia khuwa thim don ti khan kan chak lama thom ka heta a in ring taka kalo lai chuan sakhi ni lo ngal chang hi alo chuak ta tlat maya kathal fang chu ka han thla ve tak na in asa huwa taka fu ta hla hau lo nge ni chewmul thlang lampanin a hnu om ta tlat mai bok si nen khuwa in min thim chil zui ta bok si nen karon kir san ta phot mai ni naktuk lam iram chan chuan ti in karon pur ta ringot che ni an ti dam da pa than ru ma chuan muang chuar hian avalom om don ve mole i pasuak nge nga hoin naktuka kan bi po ni miang sangal sa ete po kan lo chak lai tak ani bok nen kan va lo thing mang chu mole tin nang ni in ri kham in lo ni boka lo kam thot tang che atia than ru ma hian thang vela thal fang chua dik em thin hi a hreru tlata an lo thling nge po aring ru reng ani thang vela po chu zan ri bar ve hal mai tur chuan an tv na a an buk lampan chuan aliam phei vele ta zoka an buk lama lut masalawin suak nge nga te buk lam chu apan masata phota than ru manena an soidun to dan te chu a hril boka an buk lam chu apan san le ta ni chakpoi pasal tharal sat mang thanga le anaw te po an chu atanga ni ruk aliam meu chuan bol phung khoram walpo an ngai viau to a lusei khuwa te pallo the ang ber chuan kal zelin atuk lama chuan bol phung khuwa te ram wal chung hlen man nge an tum to ani than ru mo te saliam po chu an rin ai chuan alo kal thei dei mai chemu alan pel fe nu po chuan an nang thei der lo maya chuti lai ni tlatur po chuan a chak vela tlang panga thang ro te le kham nim te po chu aron en sen ta phu to a
than ru ma chuan sanubi vung chung chuan khuala atlai lam viu to sia kan sa hi na thokhat viu in langma se zan in tlai lam hian kanin nang man to mel lawani himole zing fima ibile zokila kan man to nge in ka ringe ti pa chuan thang vela le suak nge nga te chu an mel dun zau boka an ni pani po chuan an lo buk chilve ngal zata an saliam nu chu an saliam nu an chui hi an rin ain a local thei dei nen an buk la an lat hle to sia lesan le ai chuan ram thei le tumbui lo te zan tum toy nana mana than an tum ta zo kani nilu po chu ko la chuan aron lang sen le ruai to a tlang sang deuh te chuan ron chun sen le ri to in mang thanga le anaw te mi som thum travel po chuan bol phung ram wal chunga chuan an ron dai lut tan to a amun biru lai dewa anin kul phota chu tatang chuan zan lama che chu an tum don ani than ruma te po chuan an saliam nu chu choma don an bi zui le po chuan an nang thei de lo mai chuta an san hu la chuan om namual liama chon ruam phar dur lam chu apan zui le tatlat mai bok nen han beidon san mai po chu tha an tiril review to maya chon ruam lam bi wang pa chuan thang vela chuan ka pathan ti hian nangnin anu hi zoi oin ron bi ta ula kein chon ruam lama ka lo tlak khalange aron ti khau maya than ruma le suak nge nga po anin mel dun zawa suak nge nga chuan ani te take a keini kan tuan a fum dun deuh to bok nen nangnin zukta khalta ulang kan va nei na ai tur po ni to che kang chu ti pa chuan an san hu chu an bi non le ta zau boka thang vela po chu an saliam liam lo na lama an sir mualin kho thla zur mai lam chu aliam zui ngal zat boka an sa chu nan man ngei an tum ani ti chu a riat hle ni thang vela chuan chon ruam lam a thlen chuan sanu te bi ngal thuai in an saliam chu atla khal man ti chu ain ria chana turem chang chu amel ngal vat boka chuta an thanga thingbuk choi nuam dewa chuan alon ngal thuaya a thal nen chuan in ring takin chaklam chu abi ngal rana muam ni da nu vela chuan an chaklam atang chuan thom chu a hreta thom lo chuana bi reng lai chuan a thal fang ngei mai anak nema bur ngur chunga ngal changron chuk chu a mu theita ma se in ring taka a thli reng lai chuan a thlang pen za ni vel tura chuan thom dang a hreta tlat mai chu thom lam chu luk tak chuan a bi ngala sanghal pel chu ama chau chu ani talo a thlang pen za ni vel tura chuan poi pa chuan lo pel ve ti chu a mu ta hlol mai le chu poi pa in thal hum run chunga sanghal thom lam aron bi ve ran chu mak ti taka thirin an ramwal chunga poi pa ron lut hlol chu angai tu ngal nawa ma se an ralian ber chu chak poi an ya wang chuan a chan tur om a ring thiam ta thang vela chuan apat than ru mate lo thlen ma chetla kangai don ti chu angai tu kai thoya he pa hi that lova thu zo fi ma sak chu tha ti in avoi khanna atan ara rel chu a huta om ta thang chu na sa ser le sa sang po lo lakap tam lo thel hlo le eng emo bak lakap lo le mishingat phei chu ti luina voi te khat ma thi sen la chu sak lo tu thang vela chuan ara rel khiru tak chu bo fu thei takang mo sanghalin asira aron thleng trep tia chuan a thanga poi pa thal fang chu aron thok dok ta zok maya sanghal po chu zuang zokin asira chuan alum thata a chu poi pa po chuan sanghal chu apan ngal thui boka chu tak chu thang vela lo ha reng chu ni chu tia poi pa in sanghal lam apan pheita tia chuan ama alo mel ruk khiaw a thutna aron zam ram hrui ban puam ti aleng long tura chuan thom dim tak chuan apu thak ta ngal zal zala thom dim tak chuan poi pa lam chu pan ngal zelin apia pen som ruk vel tur lega om chu chiang vak lo chuan amu theya
ti chuan chet lak dan tur chu ngai tu ngal ro in chu poi pa abi lai bi reng lai chu chak lama tang chuan thom chu ron ri thla in than ru mate thom ani ti chu hai lo kher mai poi pa chuan lo hre ve ngal vatin a thal nen chuan a lo bi chho ve ngal ran boka than ru mate la chuan chulai bo ruak tang ru zet chu hre ve hek lo le thom po dim em lo chuan ron chuk zelin anaw thang ve la chuan asa hliam chu a lo phe thluk fel to thu a lo phe thluk fel to an ring zo ka ni an omna chu pen za ni vel tur chuan ala ron thleng lawang tia chuan poi pa chuan a thal ngul chu a khuita a thang vela po in a chet thuai lo chuan than ru mate pahnia hian tuemo zok chu an thingei dor ani ti hre in tiril khuru der chung chuan a thal ngul chu a kuai bial ve ngal popa uluk zet chuan poi pa chu atin ta ngal wanga chun zong zel tur bung khatna khan thuma ka nei lem lo na a bung ni na kan lo thleng ta hei pasal tha chanchin kan han chiar chole chu nia a thu zia te phal ta kamin chiar sak tu kanau kola chunga kalom ma tin arang theyang lam le azing theyang bera he thon thu hi da chho zel kan tum do nia